si bai ule hei vo in chu calcium phosphate siam katum ve a kan ti chin ve ta ni hi mo hei hi artui kor kati dip kha ni ta artui kor o artui heng mo khami kha i kan sil pa ya kan pho ro wa mom chuan hi a thei angin kan han ti dip ta a chuan chumi kan ti dip nuwa chuan kan ti dip nu kha he ti hianin i meya khanin kan kang le ta ni chumo hian kan han kang le phota chuan i artui kora hianin i nge ni calcium a tha em a chuan calcium artui kor hi kan nga mai ani chuanin a calcium taka kha chu i kanga tok thawani ma se tuna ka siam anga kan siam hian a artui kor calcium chau ni lo khan phosphate kha enge ni kan la chuak don ani chumo chu phosphate hi ka du ta calcium tak hi chu i khai na an mamu a khan an mamu khai te pangpar ten an mamu ber kha chu number 1 a kha chuan NPK kan ti hi ni mo nitrogen te phosphorus te kha ang NPK kha ni ta ni chota chuanin calcium phosphate hi mo phosphorus kha tun anga hetia artui kan song bol hian artui hoeng kha NPK potassium ti te mo khang ang potassium phosphorus le nitrogen kha an primary nutrients an mamu an chopui bera kha ni ta chuanin calcium tak hi chu secondary nutrients an ti an mamu ho ro a secondary an mamu kan lutuk lo ani ta chu phosphorus kha an mamu pui bera kha ani ta a chuwang chuanin khami nei dan tu ra kha ka zong ta amo chuan artui kora hian calcium a ba ka khan tuna kan song bol anga kan song bol hianin phosphorus kha kan la chuak tel don boka chu i thaina an mamo i pui ber an chu pui ber pathum jinga pakhat kha ani ta amo chumi chu i nei kha kan tum ta ani chumo he ta hian chuanin calcium phosphate okay calcium phosphate kha calcium don tina ni ta a phosphate taka kha phosphorus kha thaina an chopui ber pathum jinga pakhat mo an mamu tam em pathum jinga pakhat kha alo ni ta chuanin hei gas a hian ti hianin lohi ta ka yu ka uramo chuanin ti hian kan chok ta a kan chok ta char ni a atui heng hi ka nga anga ringa chu bang chuanin kati tam dewa a proportion hi mi ti dan sang hi ke na in ang lo ang ring khop mai mo thenin 50-50 in an siama thenin an siam dan hi kha kha kila kan na sui le anga mo chuan hian gas a hianin artui kor dipakha kan chok ta lo phota akara bal ve rom ne no hi ka ti thang pa de ko mo tia ka chok pa hian nei thil dang bal kha atui kha tuntuma ka atui kor hi thiang him lutuk lo deu hle ka meng ka silvek thawa mo ma se thil dang neu lo be hi a om de thlata chu wang chuan hemi hi kan thlang pa ani chok pa hian mo chuan ti hian kan kang ro anga a uk deu thap artui ko rakha a uk deu thap thengin kan chok don ni chumo heti hian chuanin lohi da
ka ura tuna hian a zum rum ka chu ka du chia box si lo ngo ari ma ron na tran de to tuna hian chuan ole tikhan hei kar tui kan khamo thuka ka kan kha ka da dai to a chuan hemi bura hian ka da chua ka ngamom chuanin hi hian ta hian ka da don ta ni atui kor hi ka nga a chu wang chuanin artui hi ka ti tam deu hleka kar artui kor hi mo hian inge effect tu ka se chia lo chuan ka ti butan nuai mai a chuan hi ta hian thirbela hianin kachi ka chokamo chuan glass jar hemi saidoi umbur kher hi kan manga chan chu plastic bel man khanin chemical reaction eng angi om thei don ti ka hre thiam chi alowa chu wang chuan ka mangam lowa plastic deuh kher kha kan ti ni anin hei heti hi ni ta ni chu arti ko ra khamo arti heng kha hi hetiang vel hi ni ta a chuan chuta chuan boi pui he mi lo hon pui lok te vinegar kha ka til don ta a vinegar hi kha po vinegar kan telang vinegar this is vinegar ani chu kim tin chung ro se kim tin chunga hi khu chemical reaction kha om ta ni chung ho hi ama khu a phuan ngal ta bo ama ni ti khwan a phuan char don ta tang hianin calcium phosphate khalak chwa kan tum ta a he a chung lang te po a phuan tha ve ang ring khop mai ti hian hetia a phun chung hi chuan heti hian da tu ni ta amo 24 hours ta kar som ni pali chung vel khatiang hianin a phuana an tia mo chu nga tur ani ta ni chu mo he ngai achiang ni mo he chemical reaction om lai ta hi kan tilang ve lo ka ngi khu puak deu ang te na om ve la he hi tlema abu thol deu he ka ti lo kha chuanin a so liam thei ani chu mo a phuan liam bo theia chu wang chuanin thol deu he ka katita hi katina hianin artui kor ka da nuwa khan vinegar kan da bel le khanin azat ve vel kheng phak chawani chu mo chu ang vel chuanin katita chuanin hi chu enjui vak lo pon ti hianin lo om ma se enge ni a so liam phak lo tura chuang ka nga ye mo hi ti khwanin khu che luai mai a chemical reaction kha ron ei lo chan to khan calcium phosphate le tha calcium le phosphate da khamo phosphorus khami kha kan nei thi do ta ti na ni mo chung hi chin phui lo tu hitia phui lo hianin da tu de ni ta ni chu mo che luai mai hi kan
heti hianin alo in chia don ta ni amai hi mo ti hian ku achena sa khop mai kha arong te hi lo chin chia ta hi lo mo hi tu na color hi atui color hi ala khuna ka chana duk deu char tur ani in ka sia mo kha kha in ani nge a thei tak zel ti te ko kan en chho ve langa mu nom ve to hetia nga ala che dreng aphwa na hetia ala che chung hi chu chin phui lo tu rani mo ti hian chin phui lovin heti hian kan da si phot ni chu hi chung lampang zo nga lan dan o hi chung lampang zo nga lan dan nya ti hian chin phui lovin kan da phot don ni chu hetia nga aphwan hi are hun kan hak do ni chen ni aphwan ti kan en je nga mo ole he calcium phosphate kan siam kha hi alo rei ta khop mai ka chia rei ta khop mai march ni som ni pakhata ka siam ni ka siam kha ni ta a chuan vo in hi april ni som panga ani a chuan ni som ni chuang ma ani ta ni chu mo chuan hei ta hian hemi hi calcium phosphate kan ti chuan phosphorus mo phosphate ti chu phosphorus ti khani ta phosphorus chu thlai chopui kan ti pathum npk kan ti a p phosphorus khamo khami kha kan siam ta ni kan siam dan chuanin hei hi phosphorus ani ba ka calcium om tel boka kan soi to ang khanin calcium chu akung ti chak tu ani a phosphorus hi azung kai ti chak tu te ni a thlai than that na te ni bokani kha ang kha chuwang chuanin hi han siam ve nge kha ka du ta a heti hian ka siam ta mo hemi glass jar ra hian ka tia hi artui kor le vinegar kan ti khani ta hi kan filter don ta ni mo hi chuan filter na hi a hran pa vak hi ka nei lem lawa filter dang han man kha ka she dewa hemi puan hianin webs hianin a headline hi ka tua manga chu eta hian ka chung chuak mai do ni mo ka tiang khang ka filter chuak anga atui hi kan la chuak ni o ole hi hianin kan khi chuak ta ni chu mo atui zonga ka kan du ani wang khan kan han khi chuak anga he puar pum mai lam chu ti hian kan khi chuak char don atui zonga hi kan la nga chuan a artui heng hemi hi chu dule kali thukhur bom ve la ka da le mayang ka tel le mayang artui heng hi chu mo hian kan han khi chuak ko wang o filter na hi puan thap deuh hlek chu ni a vei dawn
mai ro si ole hei le calcium phosphate ka siam chu hei heti hi hemi bottle liter khat bottle a hian a zat ve vel ang kha maw ka nei ta a hei hi liter nga velah hian thir fian te hnih zin a pawlh tur te ni ta a hman hi a het dawn vak lo maw kha ni ta a calcium leh phosphorus kha hemi hmang hian thlai te kan pangpar te kha kan chawm dawn tihna a nih chu maw hei hi kan siam tak a chu a ni ta a nih chu le kan video te min lo en sak awangin kan lo me.